In April ni khat 2025 a nia, hei hria hriatah bu hrang ve pawh dawn a, room hran a nei dawn tihna a nih chu maw? A hma pawh khan an bu hrang tho a, mahse kan room bulah khan an bu a, chuan mahse vawiin ni atang chuan amah in ama pualin room a nei ve dawn tawh a, a u tluanga room hlui kha hei an han tih fai sak suah suah a nih hi ui ka intauh deuh lutuk keimah hi chu ka ban pha lo a. Chuan i ban pha lo maw khawi ka lo nawt ang. Ngai ngai lo englo hian hei chu mi hian chair te hi kan dawng e a. A sang ber phei chu kan la ban pha dawn chuang lo a. Ka ban pha mai thei. Ban pha thei lo lawn loh chuan maw o kang te ho nem tawh lo ho hunah. Hei tiang lai te pawhin no thingpui in no humna ni awm tak nge thil an ti buam nge an ti pui nawhfe nen a tih mai dawn nge a hnuai hi maw bal ve reuh lutuk tiang lai hi chuan thil a uluk leh zawnin kan ti leh ta ngei pawh tunge ui min ti phu nasa Hawng lo lo tang. I room tur chu han fang chhin teh a hma a, i kal fo na thin mahni se i room kha lo ni tawh dawn sia han fang vel Ta hian pheikhawk kha ka rem duh zawk ngem. I thu thun mai. Thawmhnaw i nei tam Nge i i i hru fai tho a. Sawmi thawmhnaw lum ho saw hemi chhungah hian hei Sunday dress velah hian ka dak a, hei englo hak hak hreh hreh hi chutah hian ka dah dawn mawn le ka ti. Hei saw khitah almirah khian remna tur tam a, thawmhnaw lang vang kha chu tih chi dawn mi hei tunah pawh en rawh hmun phiah pawh vel hrethiam em hei tuna ka hrukna pawh hi chuan a kawngkhar a awm si lo maw hei hi chu kinah lehkhabu bawmah te pawh i duh dawn nih chu maw. Ti kan phak ban nuam chinah hian i lehkhabu i rem ang a maw? Hrethiam em? Hei a fai kuar kuar mai. Lo en chhin la a chhin nei lo te chu hei hei khu ka vei hnih hruk na ni tawh nei hei khu a varah khuan i hrethiam em khu kut thla lan khu maw? Chuvangin thawmhnaw kha bal duhawm e ka ti. Sawi ber phei khu chu bal lutuk. Le veranda te khuan zuk dak chhin teh. Eng hle mai mit a tin a. Nalh chu nalh. Ka rawn lut leh tawp. Fang vak tur a awm lo. Hello hello nute. A bal hle mai website pawh. Maw? Aw. A khai theih theih hi khai ang aw tak takin i ngah em em lo nain nakinah pawh kan awm loh hunah pawh hi kawr pilh in tili tih tak thei pahnih ni tlai. sawi bawk si. Tia kan ti ang a thai theih theih ang aw. Hei baihte phei a fel em thlalak tak ka hre chak tak e. Khai ngai lo mah na maw thawmhnaw bawm kha thawl thawl phah dawn lo hrethiam em khai theih theih kha khai hnuai dangah kha chuan thawmhnaw dah vak lo mah na tunah chuan Thawmhnaw lak ṭul ngai kha chuan maw a khai theih theih khai a khai bo vek kha ṭha zawk lo. Le, khawnge tui i i maw hria hriat tikhan i i lak tur chu i zirlai bu leh mawza leh kekawr te tih vel a. Hei hei hi khai thla rawh zirlai bu rawn khai chho nan bag chu. Hei hi bag en kha. Chuan balbawm pakhat kha khai thla la balbawm pakhat kha kawl la. Hetah awm tawh em balbawm kha. E a nih chuan khai thla suh kha kha i kawl dawn nia. Chuan chair te pakhat hi kawl bawk anga chu chu i thawmhnaw hi i han la pha lo mai thei a maw. Hei hnute hi kan lak sak lawk a fel sauh sauh hi ka til lut tuk a. U room a insawn tura hi Bawihte hian hei hei chhuar zawng zawng a lo nawh fai sak ve a nih khu umm bible te chawlhnia ken thin te kan la chho tawh a aw a mawza te kha tiraw suk tur nge ni a chung te pawh i nawt vek alo Bawihte. I va han fel sauh sauh tak em. Nakinah pawh mipa ni sia a u kha i hre em? Ka hre lo eng emaw ni reh thei lo kha a awm ve. Bakah hemi hi chu in hnuai ami tawh kha nia rei a rei tawh aw rei lutuk tawh in hnuai kan awm lai mi maw chuanin hei I u a awm chhoh hunah pawh maw beihte a room te hi i han tihfai sak zeuh zeuh ngai dawn nih hi. Wipes kha i hmu em? Hei en rawh, helai bang kha, bang bal kha i hmu mai em? Khang te pawh kha a hruk fai theih a, ka rawn hruk pui dawn chi nia. Hei a nuam ve reuh dawn lutuk tah hian an mu bam ang a. Mut hran tir ka duh tawhna chhan chu lian ve tawh a, hei kum 12 na hmang mek tawh a tiraw dik em kha? Aw tung kumah kum 12 tling dawn a, chuan tin chu bakah zanah hianin an mut dun chuan zan an infiam thin a, ih mut dawn tawngtai na sawi tawh hnuah pawh maw kha vang khan mu hrang tawh se tin puitlin zirna zel a nia ka tia. Amah na lo hreh lo bawk a, thawk khat lai phei kha chu min dil zawk a ka phal lo a, mahse hei tunah chuan a pawi tawh lo ve ka tia, Hlutei lah in lo hreh lo bawk a, tiraw nangmah mut kha i hreh lo tiraw Bikte? Umm hreh na ka tih chu tiang vel chu kan ni e, umm nan inrem ve that a mahse hei hei hi a utluanga room tura kan hisap kha a nih vangin kawr khaina khi lo sang khawp mai a khi. Het mahse hei ti hian chair te hi kan hnut chhiang a chair te ah hianin a lawn ang a an la thla mai dawn a ni sang ve era min chen tep tawh a hria hria ta pawh maw chutiang angin enge eh mawza chu i rawn khung mai mi bag ah khan ei loh lo la la chho lo a i va idea lo tak e aw umm. Tah khan umm a inrem dawn e khu i hming inziak zawng kha a ni mai dah chhuak hrim hrim phawt la nakinah rem fel kha chu i ti anga hrethiam em. Chuan a hnuaiah khan bag te pawh i dah nghal thei ang a school bag te pawh tiraw umm a va tam ve umm umm. Maza zuk la leh lawk rawh se tira. Kha kha chhungah khan eng nge awm han en lawk teh. Hlute kawr kha la tel ve em? Hlute eng rawng nge nih kha nangmah kha e hlute ta niang a a chuan kawr lum kha pakhat dah a khawrh phawrh lo a number atang khan a hriat thei ang dah hrang nghal mai rawh. Tah han lo dah mai rawh balbawm ah hian duty ta tur zawng kha a number tlem tlem zawk kha a ni mai umm aw thi kha dah dun la maw chuan nangmah kha engzat nge umm kha kha nangmah nih hmel aw five kha nangmah nih kha ah five aw hlute mawza spare kan lei a kha hlute ta va nih duh hmel a tet dan tang khan. Aw 30 kha hlutei ta ka hre nghal aw aw chuan green kha rawn dah bawk rawh le umm a bak zawng kha i phawrh la umm kha kha i ta tur niang hlutei ta tur pakhat awm bawk nga maw umm. A intiat ang. Kha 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 dah zawk rawh hlu te tan. Umm. Sarang nen khan dah mai rawh ka lo ti fel mai ang. Sarang nen khan umm. Umm. Chuan necktie pangai in awrh tawh ka lo ring a kha kha hlu te tan dah rawh le pakhat kha intiat ang a adjust thei maw. Enge kha kha aw kha kha pakhat dah la pakhat. A kha pawh kha dah nghal daih mai rawh i ta khan a awm dawn tho a nih kha a i vuah thiam em ni lo in kha te tih dawn chuan a theih lo ang hmet teh hmet lawk teh a hei hi hetiang thun thun chho rawh tikhan a tikhan thun chho phawt rawh a. Aw tikhan aw tikhan umm dah la nangmah ah khan khumah khan dah rih mai rawh kan la inrem fel dawn nia umm kha khan i mawza zuk la rawh le e aw bag kha dah la umm i thawmhnaw bawm te chu ruak huai huai tawh dawn nih kha keimah ka nei vek dawn a ti hlute in. Nia thawmhnaw lampang pawh a sawi loh a ni chuan maw hriat hriat eng lo zawk thawmhnaw bawm zawk kha ni sawi zawk chu maw vawiin chu niminah in kan ti fel tawh bawk a kan present dawn te kan han rem fel a chuan heng hi a pa room hnawk nuai lehkha hnawk tam lutuk te hi kan ti fel a. Engmah ti fel lovin kan zin san khan e awi aw aw hei tah hian hriat hriat a kha mu thin kha nia tun chuan mu tawh dawn lo khu mawza i duh ho zawng kha dah tawp rawh chuanin hei thawmhnaw aw a thawmhnaw bawm te pawh hu ruak ta vek ta a. A ni maw hmana ka rawn lei che kha hei helai pawh ruak ta huai mai a ni uniform bawm ania helai hi thin a na an sunday dress nen ruak ta hle ni nga tinge ai kha chu hlute i ta hlute ka en vek alawm umm.